Awle, chibai leh vek ule. Zoram mipui au aw i lo ngaithla ang u. Ka pu chibai le. Ka vei ve em em thin ka lo sawi chhuak leh phawng mai dawn e. Mi thenkhat a bikin thalai lam leh youtuber thenkhat hian kum upa tawh lam te an han kawm hian hmaichhanah pitar putar tia an han lam bawl bawl hian ka lo ip thin. Kum upa tawh tak ka pi khan pitar tia koh kha a duh ngai miah lo. Tin, Zoram mipui zawng zawng te u, kan Zoram leh hnam hmangaihtu, ram hruaitu te, Kohhran leh NGO hruaitu ten mipui tana tha tur dan an siam te hi a zawmtu nih tum zawk zel ang u. Dan avangin sual a lang fiah si a, dan chuan vauna ni lovin dan bawhchhetu hremna a keng tel thin. Hremna tawk duh lo tan chuan dan bawhchhiat loh mai kha a tha ber a ni. Zoram hmangaihtu leh siamthat duhtute huaisen takin kal zel ula, Pathianin inhma hruaiin finna pe zel cheu rawh se. Ka lawm e. Bai. Siamtharna duhtu. Duhthu ka lo sam lawk. Tih leh hunah chuan sawhthing hi December atangin mahni kawt kai atang ngeiin kg ah sawmnga hralh theih a duam hle. Hotute han insangmar leh deuh se, tih hram dan ngaihtuah se tha ang. A chingtuten hei bak hi kan phut sang ngam chuang lo tih theih chu ni se, a chingtute lungawi a kim thei ang. Hei hi a chingtuten kan lo dream ve ber chu a ni. Lalram nghak a. Mene mene tikelu farsin, bukin kan awm a, kan tling ta lo. Pathian hnenah thupha chawiin ngaihdam dil ila, dikna leh rinawmna nen inhmangaih tawna a tha lam kawng kan zawh theih nan i tawngtai ang u. Tuiriala indawp hlumna pawh hi Pathianin ram mipui min bukna leh min tehna a nih hi. A hmanrua ah drugs ngawl vei a rawn hmang a, kan pastor, Pathian rawngbawltu te tein kan awm a, kan tling lo va, sual do pawl tein kan awm a, kan tling lo tlang a nih hi. Social media lamah ram mipui kan rak nuai nuai a, kan pi pu ten khual thuthang hi chu awi chin tawk neih thiam tur, khual thuthang leh arapan chuk hi chu a pun duh ngai e an lo ti ang maiin dawt deuh chin nen kan insawisel tawn ta luai luai mai nih hi. Mipuite pawh kan tling lo hle a nih hi. Thenkhat chuan David-a nu leh a u pawh ngawl vei ang hialin an sawi. Mahse a nu chu MHEB branch-ah OB te ni ve char char. Tunah pawh Assistant Secretary ni mek a ni a, ruihhlo ngawl vei chu an nih hmel lo. Kan tih tur chu kan tlin loh zia inhria a, thupha chawi a, Pathian a tluk luh a ni ta. Kan Zoramah hian inhmangaih tawnin Pathian ram thlen tir i tum ang u. Hnama min din a, chenna ram min pe a, inhmangaih tawn Zo nun ze mawi tlawmngaihna min petu Pathian malsawm tlakin nun i tum ve ang u. Mister Mipui. Pu Editor, Mipui au aw channel hi ka ngaihluin ka nghakhlel hle thin. Thu kan thawh ve teh ang aw. Kan sorkarin sorkar hmasa te ang lo taka mipui ten Krismas leh kum thar nuam taka an hman theih nan khauh lutukin khapna ti chhuak a, uaime leh kohhran te nen theipa tawpin an duty thin. Ka chhuang takzet, zawm pawh a hlawh hle reng a ni. Chutih laiin zawm ve duh lo 800 vel Aizawl leh khawpui dangah an awm kha an demawm ka ti thlawt a ni. Khata a hal luitute kha sawrkar hmasa a lo khap hlawhtling lo thin. Tuna a hlawhtlin bik hlau party worker te an ni tlangpui awm e. Mla candidate pawh lo ni tawhin mipui fuihpawrhna thu a sawi chhuak chiam khan a ti chiang ka ti. Kha nu kha demawm ka ti hle bawk a ni. Tlana Bungtlang Bazar. Pu Editor Chibai le. Kan ram Kristian in tih te leh ringlo mi kan tih hnam dang te hian in an lohna kan va ngah em? Keini ramah chuan in sa tur reng rengin kawngpui hnaih thei ang ber leh thenawm te nek thei ang berin in kan sa a, hei vai kan tih ho hi chuan an in sak reng reng kawngpui tibuai miah lo leh Thenawmte tan kan hnawk ang tih ni awm takin thenawmte nen an inkarah feet thum ai zim lo an dah awl zel te han hmuh hian an va entawn tlak tak em tih ringawt hi ka rilruah a awm nia. Bai, ram vei ve tu a. Ka pu, mak tih deuh ka nei a, ka lo sawi ve lawk ang aw. Tunlai Zoram titi lar ber, David-a tual thihna ah khan sawi hmaih leh an ngaihtuah tel loh eng emaw ni a awmin ka hria a. David-a te thian dun kha zu an in ti a ni a, an rui lo nge ni dawn, an fimkhur thiam dan em em kha han sawi ila. Pakhatna, kawngka pui pawh ni lo, ventilation atangin zu ruih zu in hnuin an lut, mahse an che sual lo. Pahnihna, darthlalang kha fimkhur takin tikeh miah lovin an la thla. Pathumna, tangka chiah laiin engmah su hnupawr deuh pawh an hnutchhiah lo. Palina, an luhna ngaiah bawk fimkhur takin an chhuak leh. Pangana, Zu rui, zu in hnuah David-a ke bai kha harh fim ho, duty ho um phak lo khawpin a tlan chak, a tlan chhe thei tih lai te hi he thu chiptu zawng zawng hian an sawi lang tlat lo hi mak ka ti khawp mai. Zu rui, zu in, ke bai leh nghal chet nan chuan an hun sawi hi a bi chi lutuk lo maw? Minute 30 chhung vel lekin heng thil hi an thlen tir vek si. Zan dar ruk leh minute 45 velah hmangaih a phone hmangin David-a'n a nu a bia. Zan dar ruk leh minute 45 atanga dar sarih leh minute 20, minute 30 chhung vel tihna a ni a, zu chu rui tura in a ni thin. An zu inchhung ringawt pawh hi darkar chanve ai chuan a rei hrim hrim ang. An tlak pawp pawp chuan ruk ru turin an thluak a fim tawh lo hrim hrim bawk ang. Cheng zali zanga man tlak pawp zo chu a chah thlak loh pawhin a mit tal chu a vai ngei ang. David-a te ang duang, naupang te tan chuan luhaina tham chu a tling ngei ang. Chuvangin an zu in kha an tlak pawp kher lo vang. Titi pahin a sehhmeh nen te pawh an inkhawmuang mai thei. Tlipna, pawisa kha David-a te ruk a nih a rinawm chiah lovin a lang a ni. By Elita Poe. Kan rama nawhchi zawrhna industry lian tual tual hi khawl thluak nei uapna hnuaiah Lucifer-a ze tha lo ber, mahni mawi intih lutukna avanga chapona sual nei sa ringa lo piang kan nihna kan nula te nunah hmuh tur a tam ta tul tul a, Instagram lama kan Mizo nula thenkhat khawsa zia han hmuh hian Khawiah nge an nu leh pa an laichin hnaivai te an awm tih mai a awl zo ta nih hi. Pathianin danglam bik taka kan sak ruang min duan sak duh khawp lova, vun ngo chakna, mit, hmui, hmai, hnar, hnute, mawngbawr siam danglamin thangthar rual an in el suau suau va, vantirhkoh hmun thuma thena hmun khat zet A mawina hmanga lamtang siam thei Lucifer-a zia ngei kha thangthar nunah hmuh tur a tam ta tulh tulh a nih hi. I han in x-ray tak tak chhin teh ang aw. IG lama kan model tam zawk te hi an modelling career atanga an sum thawh chhuah mila khawsa thei pakhat mah an awm lo. An taksa enkawlna tura sum an mamawh zat thawk chhuak turin kan modelling industry a lian tawk lo va, sum leh pai a tam tawk bawk hek lo. IG lama mite en rawn en hlawh, ngaihsan leh ngaihhlut nih chakna chuan thuam man to, tle reuh leh taksa cheimawina sum tam tak a mamawh tir a. Nimahsela an taksa nalhna bak engmah thiam bik nei lo, sum thawhchhuah dang nei si lo rual te hian engtin nge an mamawh phuhrukna tur sum an hmuh tak le? He zawhna chhana hian mahni taksa hralh a sum thawhchhuah hreh lohna khawvel ṭawp lutuk min hmuh tir ta a ni. Veng tin te chu chung nung bera biakin hmangin hung chhuak vekin pawn lam lan danah zahawm takin lang mah ila, lang lo lama kan nun ṭawp lutuk, Pathian hriat lohna leh pawisak lohna chu rawm vanglai khumin a mawi hial ta nih hi. Mahni neihna tlin lo chunga ṭhiante leh a nei zawkte ta haw chunga mite hmua lan mawi, lan nalh, Intih changkan hreh miah lo thangthar lo tam zia hi nu leh pa tam tak hriat pui lo thangthar te dilemma a ni ta nih hi. Aizawl putar hausa, Kohhran upa ni bawk, kum 70 chuang ni tawh laka inphal rei nula te he thu ziak an ngaithla nih ngai chuan anmahni kan sawina ni tih hai lui thei lo tur te hian sum an mamawh miau avangin mahni taksa hrala sumdawnna Prostitute huanga thusa ber ber an nih an inhre kiau ang. Chutiang bawkin cheng sangkhat man atanga cheng singkhat chuang mana inzuar thin te hi IG kal tlangin Zoram thalai rual ten hmeichhe changkang leh nalh tia an thlir rawn an ni ta mek a. Zoram sorkar, khawtlang hruaitute leh kohhran hriatpui lo hian kan ramah nawhchi zawrhna industry lian tak a kal mup mup ta a nih hi. Chu mai ni lo, officer nupui awm awl hrisel si ten an tisa chakna hrik thlak nana mipa an lei mekna ram kan ni ta bawk. Chhungkaw pa ber zinga mahni nupuite a duhkhawp ngah zo lova, mahni anpui mipa mawngkua hmanga an tisa chakna hri thla thin te thlengin kan ramah hurna sual inbua khuar thuk ta takzet a nih hi. Fimkhur thiam lo zual an mual pho va, an zak lem lo thung a. India ram hmun hrang hranga hnathawk a awm, an hnathawh ber hriat chian fak tur awm si lo. Nuamtawlna hmun changkang tak taka an khawsakna hlimthla te chu Zoram mipa tam takin hmuhnawm ti takin an thlir doh doh a. Heng mite nihna hrechiangtute insum thei a zarah IG lama hmeichhia phaia awm lar deuh deuh te hi an mualpho lo mai chauh a ni tih te thlengin sawi chhuah a hun ta nih hi. Mizo mipa a zual deuh leh hmeichhe lawm hrim hrim te bak comment hlawh pha lo. Mipa ngai chenin nupui atana an thlan ngai lo tura an inchhuah khaw lo zo mek a, mipa tam tak lawm kan model te lah an thlalak hlim thla chauh atang chuan an changkan hmel ngei mai. Mahse mi hausa pawisa tel lo chuan an hlawh han chhut sak ila an hlim thla anga a taka khawsa thei tur an awm si lo. Anmahni va sel duh vang hrim hrim a, an nihna phawrh sak kan ni lo. Zoram nihna dik tak tar lanna ni mai zawk. Facebook lama hmeichhe inzawrhna group tam tawh zia te, IG kal tlanga a ngial ngana inzuar ngam an awm tawh lai hian lang lo lama heng langsar taka inzuar te ang ni lo. Cheng sing chuanga inzuar thin nawhchi zuar changkang thlengin kan ram hian kan kawl chikim ta hle a nih hi. Fashion lama intlansiakna nasa takin a hrin, taksa insiam nalh duhna kawnga nasa taka ke pena in a hrin chhuah nawhchi zawrhna industry hi engtin nge kan ram hian a tih tak dawn le? A nih leh, heng kan nula te nu leh pa, laichin unau te hi khawiah nge an awm zawh tak? Engtin nge heti taka anmahni la dam reng lai sia an fanu te ruak keng kung zahmawh lang lo chauha an inpholan ngam tak mai? Lar chakna khawvelah neih phak baka inphochhuah duhna, mobile leh fashion changkang zuna uai tlatna laka fate khap daih a hneka fuih phur zawktu nu leh pa kan ther fuk zawk tihna em ni ta? IG lamah a ngial ang ana mipat hmeichhiatna an hman mek lai tarlang ngam an awm tawh lai hian lang lo lama Aizawl pa neinungte laka inzual ru ve reng te hi Ang khat reng an nihna lai a awm a nih hi. Heti khawp hian hursualna hian kan ramah bu a khuar tawh si avang hian engtin nge khawtlang, kohhran leh sorkar hian he nawhchi zawrhna sual hi a hmachhawn tak ang le? Tun ang hian a thlahthlam zel reng dawn nge? Dan angin a phal rai ve law law tawh zawk dawn? Bai Lalremliana Pachuau. E khai, a van ngaihnawm ropui rap thlak miah miah thin em? Ngaihtuah a ti thui thin khawp mai. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. Thahnem ngai taka thuthawhtute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi thar leh e. Thu rawn thawh zel turin kan inngen nawn leh mawlh mawlh a ni e. Hun hman nuam u le.